man lai hian khoro pui tak pakhat hi oma chu khuwa chuan nu patuak ni hian oma fa reng hin nei theilova fa hian otve em thina ni khat chu chung nu patuak ni te chu lova an fea fa an nei theilo awanga reuman ti ziate fa an no ve ziate chu an soi mela Chani usang anen hian engtia renge inin nei ve to tak hi le thang khat lian zet chu ni ve to reng mai fa te chu nei ve to ila chuan thing noi fum royal an ni ve to nge yang ni etro keini pon kan soi ve thina lom fanau han neya thachang dol tu han nei ve te hi chu achak om kan ti thin khop mai thiani lungai ma ta che khwanun za anga yanga fanau te chu kan la choi ve em ang chutian ti lai chuan rasinula pahnih hian an thu soi chun lo ngai thlenga an khongai ta hle maya ente an thil soi chu an khongai thak don ka ti mange mali som sakang myang ni an du le o ang khwan kan ti sak don nia engtika nge mal chu kan som sakang zanin la hian kan ti ngal don nia hey khwa atlai mai don honza irel to mayang ukhai chuti mei tur em ni ala ma lom le ha khatte chu ila bung le sha mang u in halu tukang naktu ka in lo lama te kan labung le don sia i du tok photang u zana chuan rasinula pahnih te chuan chung nu patuak te chu mal som torin an tloa pimoi fa in o zia kan sia a fa in pai theinan mal kan soma cheu fa pa in lo neanga a minga Zalhranga in sa anga alo tlangwal hun chuan khokhat tlangwal mel tha ani anga a huai sen em anga perngau kai te po athiam em anga sa akap thei em anga doi te po athiam bokang tuak dang te hna po chuan an kal le a chutiang bok chuan mal an som le a Pian fa in o zia kan sia a fa in nei theinan mal kan so ma cheu fanu ineyanga a minga chuan Zawltleipuii in sa anga alo nulat hun chuan khokhat nula mel tha ani anga tlangwal zong ngai zon ron alani ang chumin hu chuan nu pa te chuan nawan pai ta ve a thatakin nawan nei ta a an lo lei kan deuh chuan an nu le pa te chuan an in kom tir thina an in kom ngei em a an nulat tlangwal nu chuan an in ngai zong ta a ni khat chu Zalhranga le Zawltleipuii te chu luyan kala Zawltleipuii chu in buala chutia in bual lai chuan Zalhranga chuan a thlanga perngau kaya ral an local thut pua Zawltleipuii chan him nan ti in ma se van doi thlak deuh mai in chutia perngau kai chuan Zawltleipuii mitha tak chuan akap ta pop maya oya kanu analu tuk Zalhrang local thoi te ka Zawltleipuii chan him na ka ti sin le engtit nge kan ti ta ka ngo nakina chuan lasinula te khan atap an lo hmuwa
an local ta a khai Zalhrang in valungai mel em ve engtizai zia nge ni tangai ka Zawltleipuii chan na ka per ngau ka in amit aka pa lo mole khwa mule theidon to lo ani hi animo thlaphang du reng su theitop kan chuanga a hliam chu adam le mai don alom afalom te reng em in local lau chu ka thoveng huai mai khoimo Zawltleipuii i hliam chu kan lo enange lasinula te chuan Zawltleipuii mit chu an ti dam sak le ta a van lom tak em ka Zawltleipuii dam le ta Zalhranga chuan sa akap thein a kut a hmui em maya voi khat chu aram chuaka salian thomom tlet mai khonge kan pel te rengang tlai ni e tlarong rong la khwa khu nguila ka duin ne ngovare hathale mo leng ne me thanlai ka du te ne hong he ka sangal ka chunga tang nge hian hetilaya rosi khi vai bel do na kan fit mok teang asangal ka chulen ema wangin ama chau chuan eng tit ma ati thei silo wangin khwa midang punturin akalta a khwa mi te chuan chu tiang sangal lian chu an mucha ka achan turin an liam zo ta veka khwa ami te na hunan lo thlen chuan sangal tluk na khan sangal tereute vokzel tia lek hi lo nga ta hei hi mo Zalhrang al chang lian pui thi soi chu ama te si ve he sangal tereute hi ka ka ni lo ai lian ka kap nge lom en ulain du le chunga chuang chunga ka vai bel don sa na po ala om reng khi en ta cheu an han ena wawa rozik Zalhranga sana chu lom nge maya makan ti em maya ma se Zalhranga chu lungoi theilova asangal ka zong chu na thok chuak le ta a nakina chuan phuk pakhat hi wa thlenga ta chuan lasinula ho hian asangal ka nge mai kha an lo hiat hiar maya khai Zalhrang nangini mo engin ti nge ka sakai lo thleng mai ni eng thu mo iron ken tak han soi chale te ka sangal ka lian thatak mai hi in no thlak thleng dai maya in thil ti dana kalom lo hle ani enga tinge kan vok palian ber ilo ka ni kan lova chuaka kan thaile bu te pal chhejo ve kalom enga nge ka lowang ani tak chua kan thu lo in mulo dewani chu nangpo iswala ni chu I thi na nga ya pathile ro ti chuan sangal lian po chu a thi na nga ya chuan a thile ta a Zalhranga chuan khwa mi te chu pun le ta a asa chuan chanta durdura sangal sa chuan zo tokin an phur theva anin zui ho tangwa ngwa mai ani
nakina chuan Zalhranga le Zawltleipuii chuan fapa an nei ta a hminga Lalruanga an sa a ni khat chu Lalruanga chu adam lo ta a ana hle maya nakina chuan a thitam maya anu le pa chuan an ui em maya an trap ta a Zalhranga chu pasal tha ni a fapa mithi khuwa an kal dei tur chu awi na ngai ngam talawa mithi tharau kalna kong thlan piala lo changa nakina chuan a fapa tharau chu phuan lu khup chungin a lo kal chat maya Zalhranga chuan a lo man ta chot maya kapa min tharo mithi khuwa ka kal done ikal ka phallo ka thla hau lovang che kapa lungai mata che ke maya thajok le feljok fapa i nei don ani aminga po Lalruanga in satur ani Zalhranga chura thla du chung lova chu vele a fapa tharau chu kela achang ta thuta Zalhranga chu tau ta rep maya ma se thla du chung lova ti chuan no pang tharau chu khoimua chang lea apa ko ta chun se ta vot maya Zalhranga chuna ko thum chu a thla dul dewa chu vele khoimu chu a thlok son ta dai maya ni ka fapa ka chanta ti chuan Zalhranga le Zawltleipuii chuan an fapa chu mem chungin an thla liam ta ani ni khuwa lo rei dewa Zawltleipuii chuan nawaron pai ta a anau pai chu danglam hle maya thathum bi chau ani tangin anu pum chunga tang chuan atong theya anu chu ron bethina afing em maya Vo in chu hei khwate thiang thaboka thlawmha te ka zufanga nge sukol ta che kini bo voin chu kan sanghal hliam kha wa chui le kan tia kan lo vakal venge Tanu voin chu chi chin tingo cha che tonda nang pum chunga min engwa she su khwa that em hi chu mini chuan anu chuan siksil chu akeng du talova thla Thleng chawa ru asur ni leng tamaya zor ne pin ruina nana siksil akeng du lo chu ein sir ta hle maya hui ha kanau pai thu ka lo zom lo chu avan poi ro la chu tla du em boxia khum la ka nei boxi lo nge vo in chu in ho ma ngot mai te ang ti dang le chuan Zawltleipuii chu lo lamakal tur chuan in buat sai le a vo in chu khwate doi veu na a kan thlawmha la chu laklo sia ka zukal vele sham mai ange o Tanu voin chu chi chin chan chu cha che tonda ni che tonda nang pum chunga min engwa she su che khwa cheng na me ka anu chuan siksil chu aking luya ma se nilengin khuwa tha a ru asur le ta si lova a siksil ken chu nok atia a theleng tamaya hui ham kanau pai thu ka lo zom lo chu avan poi ni la chu asa em mei boxia ka siksil ken chuan mi ti boy thlon mai ani ti chuan di khuwa lo reya Zawltleipuii po chuan nau chu hring ve ta a an lo ruat lok to ange in a hminga Lalruanga an sa a nau danglam tak mai hi ni a chi cha chu hu cha chen ma na ka ti chuan Lalruanga chu banglaya alona khan chu ka saju chu hanman tamaya
cha chu cha cha ngủ cha chu ya yok chang khai thì chu na trong thei lu tuk do ne alei mor hi le sak dai tiang ti chuan Lalruanga lei mor chu apa chu na hle saka na thialin a funa di tipa a zep ta dai maya Lalruanga chu alo thang lian deuh dewa kong eng kima a fel em zela apa a thlop zovin a hnunga zui thina apa khum tumin thil a chik pe em a fin hne atum thina ni apa nen raman kal dunin sathang ten kam dun thina sa po ala thei le a ni khat chu an thangkam man han ena sakhi chal lian deuh hi alo oka kapa sakhi nge lian ang bui pui ele sakhi nge chu lian ang chu chu ti chu I han fia teang nangin sakhi hon la ke in bui pui ka hon ange ke chu bui pui len zok ka ringe fiang miang Zalhranga chuan sakhi chu apumin a khota a Lalruanga chuan bui pui kwa alaya bui pui amana anungin a chai ho ve ta thunga ki Lalruanga pan sakhi chal a kho zer mai Zalhranga kalliam hnu chuan Lalruanga chu bui pui chai chung chuan khuaron thleng ve ta a ente u Lalruanga an bui pui a chai ania avan lian reu em ti chuan bui pui chu mi ta chun an enta huai maya kha mo kapa bui pui lian zok ang ka ti reng kha fing hle mai Lalruang iti dike ni khat chu an pa fa chuan an thangkam an en le a chumi tum chuan sajuk hian oka kapa sajuk sa nge tawang zong tra sajuk sang nge tawang chu le ke chu zong tra taw zok ka ringe chu ti chui fia do nang miang nangin zong ta hon lak ke sajuk sa ka hon anga ni emole iso yang chuan ti ila ni beilom Lalruanga chuan zong ta lo tewa akot bor luk thunga kholam pan chuan Zalhranga chu honga a hnung dewa Lalruanga chu kala Lalruanga pan sajuk sa a hon treuh mai hei Lalruanga an zong tra lo ko tho treuh mai shani khonge in dil ve te ang Lalruanga an zong tra ko tho treuh mai avan tui mel khonge kan dil ve te ang ti chuan Lalruanga zong ta ko hon chu bor khatte te nan lak saka ina thlen meu chuan chana loya nei talova kha mo kapa zong tra chu taw zok ang ka ti reng kha Lalruang iti dike sajuk sa ai chuan zong ta chu lo to nge ni hi apa chuan a fapa chu finga tiril ru ta hle maya
Lalruanga chu lo tlang wal ve ta a felina tangkai hle a thangte hi kama a ok thei hle thina tum khat chu a thang ok chu bo fo tamaya a thang chu perfect si hian ok mu tur om ngai reng reng lova a thang ok chu rutuan omina ringa a chang ta a chutia chan lai chuan wana tangin ni zung rualin van rika hi aron thlok thlata luang luanga Lalruanga thang ok chu ron lata ngau ngau maya La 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 la. Ti hian bi thang ok sa hian in thrai phur leila ni mai lom. La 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 la. La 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 la. chu vele Lalruanga chuan a ve then thena aman ta chot maya ka phok e Oi krei eng wang nge bin man ringota. nang hi ni mo ka thang ok lo la zia tu chu Kanilo ka pu min chuat ham ro. ka chuat te ulawang che ti hian ka manang chenga khuwa ka hon don che ni Min ngai dam ram ro. Min chuala. Ka doi thiam na zong ka hilang che. ani chon heng ka thang ok zong hi ka dumbura khunglen dan min zirti ro le ti chuan Lalruanga duang chuan dumbura chuan sa zong chuan khungleng ta a doi dangai hril bel zela ani le ruam khata na thil zong hi ka benga ze tham lekin zial theidan min han hril te le Tereng mai ka pu. Lo lungai lo phut la mo le. Lalruanga chuan a dumbura sajuk le sakhi chu a khungleng veka ruam khata na thilom zong te chu a benga ze tham lekin a ziala ani le luipui pakhata tui hi karal thola hian vai thundan min zirti ro le Ole ka pu. Kan ti zel don nia. Ka tiang zel hian ti la. Ti chon doi thiam zel mayang. ti chuan Lalruanga chuan luipui pakhata tui zong chu aral thola chuan a khungleng tavek maya ani le to ber na tan ruam khata thing zong hi tiang hol tham le ka chantir ro le Ole ka pu. I duanga ti theina chu ka pe che. Ti chuan doi bur ka pe bokang chenga. Min hotir to ramang che. ti chuan Lalruanga chuan ruam khata thing om zong chu tiang hol tham le ka achantir ta hloma van rika chuan doi bur thaber pe boka ti chuan van rika chu a chhuale ta ani heta tang hian Lalruanga chuan doi thiam ta em ani ina then chuan a pa chu lu ka puya lo oma Lalruanga chuan ngoi rangin in chhunga alu san maya kanu kadumbur han phorte Zalhrang lo lut te khai hei Lalruang an sa ron hon treu mai oi lo tur ani chu a lo lut lai po ka hmurenga lom eng maron hon lo kha lo lut thwai mai te hei a ron hon treu alom Lalruanga nu chuan sa chu chhum turin an siama ma se mong pha tur na reng an nei talova Lalruang bel mong pha tur kan nei tlat lo mai han ngai to te khai kanu hei ka beng je na thial hi mang mai ro anu chuan an phela in chhunga chuan a khat tarum maya sa chhuma tur tuyan nei le talova
Lalruang sa chum na tur tui kan nei tlat lo mai. Karal thola tui kha mang mai ro. Nangaral thola eng tham ma va om su. Andi leo khonge kan bunange o kanu. Ti chuan Lalruanga chuan aral thola mi chu han bun chuaka. Tui chu lo tam khop maya. Abun zela. Chua ta de chu Thleng tapuma aluang chuaka. Mei tha in te alian chu ta pheng phung mai ni. Lalruang du tok te khai. Atam to lutuk. Khwa zong a chim tak ngel do ne. Ti chuan Lalruanga po chuan atui thol chu abun zel talova. Sa chum na tur thing an nei le talova. Lalruang sa chum na tur thing kan nei lo ve. Tua la son ka tiang katunga va e tir te khai. Lalruanga tiang chun han ekta le thingai ni ai thum lai lo tinga. Lalruanga chu mi ten an ngai sangin a thil ti thei je ta chu an soi ta huai maya. Vi khat chu Lalruanga chuan nula puan ta hi rima. Lalruanga chuan nula puan ta lai chu azai ti cha sak thina. Inin lei e mai. Anula rim chuan an Zawm fel chawa ati cha sak le thina. Nula chuan ding ta khop maya. Lalruang inin lei e mai. Ti chat chu. I heti wanga i. I heti wanga i pan i. Ka heti wanga ka pan enge. I heti wanga i pan i lei mor a hle ni. Ti chuan Lalruanga chu ho ta wangwanga. Kapa khonge ka lei mori da. Diti pa khan ha thiala funa ka je khamule. Lalruanga chuan di tip chu han bana. Na thiala funa lei mor chu muta a. Alo voi then maya. An doi nung le a. Ti chuan Lalruanga chuan a lei mor chu azom le ta ani.